MESAA tunlai Ngona product hi a Hlauhawm Ngona ringot dangenang umes mi hi a Hlauhawm tunlai Ngona ti alalu tuka ava buai thanga tinge Ngona hlir ania grupa lut le lokang chian te u hei hi awrian yem a Hlauhawm Hmang toin omem an chang thadiat diate dangen le phatang umes tiang cream hi Ngona anti a Hlauhawm ori chu Hlauhawm lo anti ma se a duplicate tam lu tukan ti bo se ka hlau thonga ka Hmang Ngam na tinge Ngona ring ko thin boi puya ni soi tak tak tengo hello ka channel here to the mesa.skincare chi be ka buk le ve ka cheu MESACHH chuak ka nia ole soi ta kan khanin Ngona ringot tunai chu kan boi puya Ngona soyang chumi ma chu in FOXTALE B2 G4 B3 G5 B4 G6 khang ho khala veka tin tunlai mega giveaway an neya FOXTALE hianin an product nitina an enge nitin at in le thei chuan le thei dan chuan giveaway don na chance kha oma lo man chi sang i top shoppers ante top shoppers ante khatenga amang na se tan pe chuan iPhone 17 te chuan iPad te Swarovski bracelet te tiang chuanin adanga pokhanin ani khata pakhata in le kha chuin giveaway don theina chance kha oma thil chi sang don theina kha oma ni hair dryer ti te vanity kits vanity set tiang reng te tiang kha atamani tin an mani page po kha en taula kha alon insiak de uchwa yang mo an product te po cards lemte omvel khamo khatiang khanin giveaway nei don wang khani ta chuan hoi khanin cha tlomna link le code kalo da leng le tira chuan kan thupui kan soi tum tak taka kan lut tawang Ngona tunai chu Ngona hlir kan boi pui group pa po hei a thaim a safe em ti ringot khania i Ngona hi engtiang chia Hlauhawm nge engtiang chia safe nge engtiang tu man tu nge tu te tan nge te po ti la Ngona kan wara tunlai chu alar poron lar viawa chenin enge moni eng tan ne monin tia mel maram product ten foka chen khatin thil khothlang lamte khochak lamte India product nge te poniang Ngona ni to shim kha chuanin lo beng khon mai le lo mangchak ngo pui lo tum kha kanom chin box sia chuwang chuanin soi lo thei lo din huna ding kading ve a zoda ka dong hem to mal boka skincare ka ti to chang to Ngona zona hi ka don tam thukhi om lo ang bi kana ka ti hiala zona panga hianin pakhatal chuanin ngo ve deuh na man kadu ti hi an om nge pakhatal hi chu an om nge yang tiang vel chu ni ta chu tuna skincare po kunga don kan ti ve to ta a om zia chuanin a reality te han tila sap tringin mizo trong du tan an atak rama chuanin ngo hi kan lo cha kan mizo te hianin mo chu chiang takin ka soi ngama ngo bok hi kan lo cha ka topa chuan ti chuanin Ngona a bikin Ngona chak deuh ka soi don a product min chu ka soi lawang in shewek tia video ka soi pa hianin cream Hlauhawm ka ti ho kha chu ka ron tar lang vek thawang ka ron tar lang kim lo mai thei boka ka ron tar lang seng vek khel lo mai thei boka khang ho ba ka khan khatiang Hlauhawm chi chak vut ang chi kha chu in hria chu lo mang lo top phot mai ro in ti swal lo tlang puyang brand rin tlak le cha brand hlun chuanin an hmang don lo an ti don lo sa i Ngona chak deuh mi chen khat an var vok an ngo vok an no sur voi le khata thok le khata thok le khata tharau thian him ti in mang tiang deuh kha a thleng ta moni ti mai tur ania i ka khat ve lek chungin
he skincare even nge omem ti thei dur khop khanin anom thina ni tro ma se kha ke ni ring tu de chuan kan ot tur ani lo in ti thol mela o ring tu de tan chuan kha o na swal ani te han ti veli la ani taka chuanin o a om lo ka ti na chan chu a vuak let side effect kan ti khan na talu tuka kha poi ta ber ani ti chuanin Ngona hianin mo Ngona product kan ti a hianin a tlang puin ani de ufek vun ti Ngona bleaching agent Hydroquinone te Steroids te Mercury te hi om du lu tuka a om tlang puyang aman po to lo a to ngai lo te to tiang Ngona cream mi to ngai mi alawa at saka a ingredients at turu boka a Hlauhawm boka taksa hrisel na thlenga ngong thei ni a chu wang chuanin lo basangam hlur lo tur ani a Hlauhawm se kan soi chho zelang lo tongpong in ti thelo hnoi chiam ka that pui lom ka mai na that pui lom lo ti chiam kha at ni lo a edik thei le ngal he ngau hi a Hlauhawm lu to ka edik kan ti hianin rui hlo boy tan khera ni lawa addiction edik ti hian enge rui hlo te ani lo wang hianin le lama chuanin skincare te chu ani ta ma se ril ru hi a kai shoi lu tuka chu wang chuanin rui the thil edik lo ai chuan a zialom kan lo ti ni mai theya ma se addiction kha thlen ve the chu poi lu tuka ti chuanin alarber hydroquinone hi ka soi ma saberanga mai duk chung chang ka soi lan lama po han ka soi vek to hydroquinone Hlauhawm zia chu ala ngai ranga ala danglam lo sang ni som ni pakhat kuma mai duk chung chang ka soi hydroquinone Hlauhawm zia te ka soi kha ala ngai ranga ni ti chuanin hydroquinone hi a endu ta na chunga link ka lo da ti chuanin hydroquinone chu enge ni chuan skin bleaching agent ani ta skin omzia pera chuan vun bleach kan ti to chuanin enge ani chuan rong a da tu khan ni mai ta bleaching chu ti ro thomno apo a bigin thomno wara te a engte rong kai lo tur alang sar chi alo kai chuan kan bleach thina a rong a da turin a fai turin thomno ale chuan poilo thal tuk thomno wara chuan ke pon ka mang cham chi ka mang na sa ka mang u chu ka mang na chal tuk a poi thlot lo ani mo ma se me che tam zo so in shalo mai theya in she mai thei boka a begin pasal fanau ni to chu in she tho mai theya mi pa nge example ani chu ka pek don example ka pe don entirna ka siam nok don mi pa chuan kamis kan ha thina ni kamis dum hak ni oma a pol a sen a pink te pon yang chuan a chial vut buak rong bong ek rong nude color te thlengin tro hun rong skin color a sen noi nok rong cho chibu po rong tam lu tuk eng rong po hak thei ti chuanin khatia kha chuan boina omlem lo asuk fai har sa lo ta ni ma se kamis var kan lo hata chi a mizoram hi makul tuk thomno war hi abal mania abal ma tak tak abal mania abal ma dan chu mo bal ma takani amak top mai ni ti chuanin kamis war kan ha voi ni khat voi khat na po chen chu kan ha khakin ka ring abalang thlan nga deuh phei chu voi ni na phei chuanin su nge ngai to tlang pui ni ti chuanin kamis ngong khak tak tak to phei chu alo fai hara alo var sar hara chuan bleaching kha robin bleach nge mai kha han noi ta han chul kwal ta var ta kok voi khat voi ni voi thun voi li voi nga voi ruk voi se voi rat voi ko voi som vela chunin ala lang lu tuk lo ani thomno te ni boka tin kan brush nat lu tuk lo chuanin ala hriat lu tuk lo ma se ti ro a reitel te a begin no pang school uniform a han
khai khin tai la no pang school uniform kha kar tin suk a then pe chu ni tin suk te pongai no pang inti balana in chen lo kum chan ve vela chuanin bleaching lo man na chatnen a ngong kha kan nor por kan brush por to china ni tro chen kha chuan a puana lo nem de to lo moi de to no chet kha ol em ta chuan khatiang ani chuan kamis chia kamis ngong chia hak tak lo ha kan nei ta de ti khan ti na kha lo ni ta kan fa te no pang te pon tin puitling a po amoi ma amoi harawak lo o ti chuan in chu thil vun anena ka ron khai khin du na chan chu vuna po kha adang lam na sang wak lo wa adang lam na kha aturu lem lo ni ain thlau na kha om sia chuan in an he athil ti chiat vuna lo chan tir taila hydroquinone chu skin bleaching agent kan ti to kha vun ti bleach tu kan mai duk te lo ti fai kwara lo achhuak tu lo met ping tu ani ta ni ati re lawa alo dang ringot alo dang bet alo nem bet char tiang chon soi fia taila i chuan in han hmang lo ta chen thla ta chia alo nem be na sa to lu tuk kha o zel tang chhuak ang mai khan ole kan free tai kan zalen tai nuam sing kho anti tamai ang khanin aron ombel ta chuwa amai i mai duk lo na lai zong zong a khana ron duk chwa kwal ko ron dik chhuak chho ta ni apoi lu tuk ti lo chu soi ngai na om lo o kha side effect hydroquinone bi ka poi em ania chu ti rol chuan dermatologist chu in mai duk enkolan an la mang tho anni chuan in treatment in vun zo tok ten in vun mil tok tur ten le side effect om lo tok tur te khan an chaw thiama product man po tha an film khura man tir dan an thiam ani chu wang chuan khatiang in du lo kha hydroquinone khatiang lampang in du lo chuan dermatologist ron mai kha afua o an mani ven na hnuai guide na hnuai ate pori zo gila man kha afu ahim berani o ti chuan steroids ka soile don steroids hi skincare a hianin a ingredients anga hi chuanin chili he enge i chili ti maila o an hmang tlan lon alar pol steroids a chuan ni shim shima chung te chu hydrocortisone ania betamethasone ania chuan mometasone le clobetasol ania aming ka ron tar lang vek thonga sira hian in chia thei turin heng ho in je kom chuan steroids an ni ti na steroids an ni ti na nia chuanin dermatologist se pon an hmang thin tho vun nat na chen khat chit nan vun nat na ni chu mai duk lam ani lo vun nat na ni chu vun nat na tlema khet khan de wan hmang thin tiang chuan in hlau de wang ani tak taka psoriasis kan ti te khatiang vun ina treatment dang lama ngai deuh hleka khan an hmang thin ani chu po dermatologist in kenin tongpong lo man ve pop kha a him ber thin lowa steroids te phei chuanin vun an lo ti chetel the ni engtin nge ti chet kan ti chuan ka vuna pan lut tuk ngona product ka mana chang kan ti te ra thang te kha lo ni zela ka vuna pan vek to ka enge ka thisen jam te lang thei to kan tia poi lut tuk to kha side effect ani ti chuan kan man chan ber ngona mai du gre na khan hydroquinone te ang tho in hmang lo chia in mai duk te ai na ron na sa zo kanga aron duk bel cha le zol theya atak bel bok theya apun bel cha thei bok ta ni hlok da wa nom lo tak em ti ro pathian thuin rei lo te atan swal nom na hlimpui ai chuan pathian mi te ne na ti du da tuar athlang ta zo ka atiang deuh khan mo ke ni po han ti deuh chia mila khatianga
rei lo te han hlim ai chuan rei lo te hlim du awanga ti zawk tang rei lo te hlim du awanga khatiang hman ai chuan man lo kha him avuak let khana lu to kha kan tual zo le chin lo kan ril runa le chin tho tho a poilu tuk ti thwa riat sari ruk som vel ani ti chuan mo steroids lo om le na deuh chu mo kan du em le kan buai puina sat collagen tun lai kan buai puina sa te ro kan vuna collagen in siam tur te kha lo ti che zela collagen ti siam theilawa vuna ti chak theilawa Avan Hlauhawm tak em te ro kalbo san wang wang che ni chu kha wang khanin vun a chak lawa a chema a chiat vuna lo chiat ma pha ta ni a thatna soi tu rom lo i ti top teng i ti top teng ti la i dermatologist te chuan in hmanna tur an nei kan ti kha skinning emo chin bi ngona te mai bol ti damna te mai duk ti rena te chuan an hmang lawa khatiang mel chaduna ngoduna ngol tang chuan thatna thlot om lo thatna tak tak om lo tlon tling om lo thatna tlon tling om lo tin a side effect on lan chhuat chuan vun te lo sensitive tlang puya enge irritation kan tiang si kha siam ma ta ni thil kan ngei lo ma bok thil kan ngei lo ma top bok ta te ro products he min an man mai the po ha kan mang le the tlat lo china kha poina ni avuna ti sensitive zol ti na ni chu ole ti chuanin heng zong ai la hlau om ber le pui taksa hrisel nan po pui le hlau om chu Mercury hi ni amak ka tin tinge Mercury om ni in man ngam hi ka tiamo in no panlai de khan in science teacher ten shil ve ngai lo chu mi Mercury hi taksa lu chon thina thlen theite anti china kan science teacher te khan mo kan hlau thei lu to Mercury khati hun lai kan mu om chun chu thermometer a ammeter te na kal chho je jet theyang chi kha Mercury ni china tun thlengin an la manga Mercury chu thermometer a chu kala hlau renga ala hlau om reng boka a chan chu ala ngai reng tlat ani hlau om dan kha chu wang chuanin Mercury lo hlau tongpong hlau rik ngot lo tu ti kha ani lo a hei chu tongpong hlau tur ani Mercury te chu tongpong hlau buru tur ani top mai na Mercury te steroids te hydroquinone te chu apoi mi alo in ti so lo zo kang ti chuan Mercury chu skincare ingredients I think an selan chin kan ti chuan mercurous chloride ti te calomel ti te mercuric ti te mercurio ti te le mercury ti nge pon an ron ziak langang khang kha alo merc ti om to kha chon merc te mo mer ti vel om to kha chon mercury tel tlang pui ti kha sia tur ani bokana he a ming lam toi ti moina te merc te pon ti dei theya hydroquinone te po hi a ming production ga chu high queen ten han ti de HIQUIN mo high queen ten han ti de hydroquinone ti shelo ta kha chonin hydroquinone ani love kha ti ve thei don tu ka ma se enge brands te chuan enge product kha tiang siam te kha chuan shal ngol khan duwa in vun thana tur la man ngai to lo in vun chatna ai chuan an sum don na an product an shal thei ngor na kha an ngai to so kani a shal pon shal thei renga te ro in lo mang sup a vun in vun a chele a kha poilu tu ka ti chuan Mercury hlo om zia in soile tak tak ang sui ta ang khan kan no panai chuan a thi thei an ti tak tak kan science teacher te khan in mo min sui chai u chuak de nge chu ka shelo ma se khati han kan she china kan hlau thei lu tu ka midang po sheven an ti ve tho cheu ka ring ti chuanin hydroquinone ka ti se Mercury hi chuanin kan vuna lu khan kan thisen a lut tlanga akal tlanga kala khoi che theya kala khoi che pot taksa tan chalo nerve ta na chalo bok chuan communication issues and diamo sensory and communication issues at this hapron chu kan thil kan rishia theina kan beng te yang chuan kan chong chho har sat na te tin mit lam chiang lo na te
mit that lo na te kha thlen theya chuan vun a har sana tam taka thlen thia skin rash kan tiang chi thak te sen voal thela chuan a kang dum huamang ten oma aturu lu to ka side effect khamo tlan chiat san wang chi ni heng hi chu tak takin I a hlo om lu to ka a hlo om tia ka ti ka a hlo ka soi hlo om tok lo te ka in hrezo ka ke ma hianin ka in thiam lo le tling zok ka soi hlo om tok thiam lo lu to ka ma se a hlo om na ka ron soi vek to ha ka chu in hlo lo chuan in thu ni mai hlau lo ka tiang hmang lui ho mai ti cheu ka chuan in zo na po mi ron zo du chu chan pui ngai na chu ka shelo a chan chu mo doctor te po hi an be dong chin a chan chu en ko la har to lu to ka huna du sia a tha chuak le ngem ma in so le ngem ti le a ngain o le the ngem a ma in vun in man ma in vun ang kha in nei le khera ngem kha po vun che to chunga hmang in nia khami vun chia tangial po kha in nei le the ngem ti kha a soi thei lo thil chiang ani lo chu wang chuan in a hlo om lu to ka ngai o kha harani ti chuan in a side effect poi ta em chu kan soi le nge ni chin khanin ka soi to skin addiction na khan a hroi lu thei ka ti ni ti ro ni chuan in addiction a hroi lu dan chu kan han hmang ta a ni khatna chuan en tin wak ma om lo ang ka hmang thei ni hi kan ti mai thei ni khatna vela chuan an soi chak ang chu ni lo ni hi te po kan tiang chan chu mizoril ru hi man mo lu to ka zan khathil to lan duak na te kan du om seng chuan in hal chak a zo chak matang tiang kha kan du ti ro chuan chu thu shan lo ni ta se ka khata tal alang manangem kha kan la ti le chewani zan khathil thu chu kha chu au chuak fa la lo ni ta se pa ngai tlang puin ka khata lang manangem ti chuan in kan pang ta zela ni khatna lo lang wak lo ala safe ni na kem chuan alang chanin ka hria kan ti ngam mai thei chen khat chuan ni thumna vela chuan in vuna lo eng chho chan ka khat ka han mang thling chawa aron eng ta phak mai cha kan ti to lu tuk mizoril ro chuan ka ngo ve ta kalomilal party ngoi na tham kha ni ngo hi lo ro pui aniang karing kan lo cha kan ni chuan in ma se noi te tel la lo no su no tel ma se han ngei ta chia noi lo chin ta chia thu le thut ron duk bel mai dum bel chuan in khata tak khan khatiang kha kan ngai ngam ta lowa he tilaya tu mani khan milo fak ve to lak lo box si tunlai chi mai Avan glow tunlai chi Avan ngo engei man big tunlai email thatut iron mail thatut mai engei man nuam kha kan lo ti avahan fake tak ti ro kha enga tinge kan rel du hlimna tur hi kan du le ka ti thil thalo ania Ngona man po ka thil tha ni mi alawa khatiang fak du wang ringo ta hmang te po ha kan nom khatiang fak na dong chak ringo ta hmang te po ha kan nom ma se mizo hi nam judgmental deuh mai kan nia mi in judge ching deuh kan nia hria thiam na chin kan ya a chan chu Ivan thu ve intimate I mai van bol na sa ve ti mai te ivun nung lo lu tuk tun la skincare min anwar to ti ve ro inti vak ang te kan la ching tla ta chu wang chon mi confidence ka soita ang han collagen chung changa po kan ti chena sa chini mi in rin to na kan ti chena sa china ni tro tam takin kha man chak tir china ni khatiang Ngona kha pakhata chuanin kan society zir lo kan community chat lo zia te po niang a hresel lo chu wang chuanin mitin mai hian in zirna tur kan nei hemi ko ngai chuanin mi Ngona lo hmang sa ve rengot po kha evadem ngot the lo iti ril runat wanga lo hmang te pon ni ve thei renga chu wang chuanin kan vun nei ang chuni kanin fak thei lo ni pon soi chhuak khera chul lo a kanin fak thei lo ni pon an tlin lo nai mo kan va mu sakha soi chhuak khera ngai lo a tin
mi vun ve en du va just vak tu po kan ni lem lo ani na taka chuanin pathian ya du taka siam rong apek vek kan nia i nang heti lai i dai kil kar ve la leng me tang khan lo sui sel ve ngot kha iti tu ra ni lo kan ti thlo ta nge o ka tong na de mai thaya a serious e mat i sui phong angai o ril ro ai chon lungte a out chuak tam mai em ni ti te kha ka ril ro hen om china hey sui tu hi an kan ti te lokanga in fak wang te le hey in ti the wang te chapo wang te pon lo in sui tu dang hin om chin si lawa ke ma bok lo hi chon sui tu dang hin om si lawa chen hi chon in min ngei tok te point om don hian ka hria kan sui phong chin bok sia chen chon chain lo ti viang a chen ro chon in ti hria emo du sui te pon mi lo ti ve thea ma se apoi mo chin hi chu sui lo the lo hi ni ve a ti chuan in experience te po he ka group a te pon ron share chen kha chuan in mang te pon ron sui to a ka mang na sal tu ka ma se ka mai e na sal tu ka thli chem zong ringot pon a thip thean ti a tu ru sin a side effect kha thli chem zong ringot pon a thip thean ti den lu tuk ringot tin Mercury a Hlauhawm em awangin mo khovel pu ma he chu international in an ban ani ma se mang ru le mang luan ama international in ban ma se i ramchen kata skincare zalena du mang ten omta kha anvat check si se lawa FDA approved ten lo ni lo tlang puya tiang hi chu bokana chu wang chuanin man lo sham a him mang to su man lo sham po ni loin man sham khalo tum lo zok ro man lo bur tu ni top mai ni chu wang chuan skincare ti chata vun en kol chata thei top chuwa vun en kol chat kha apoi mo zok suita khanin heng ngona te hianin addiction a thlen kan tia ril ru thlein a ngong to a mentally na ngong tak tak ania i hey no su tai sen chuk ang ten chen khat chu noma an hmang lawa ron du zol na sata kha khan thiam lawa an ril ru ha na satak asiama an hmang le an man non le pa a chan chu khatiang duk zong tire vut the tu kha khang lo kha chu om chuang si lawa chu tak chu poina le a boy thak na nia product man thak tur kha a chak tho an du sia angai bok an let le ati khan mang an manga an mai khan dam doi an mang lo ni deuh mai ni addiction hai dam doi han ti ta kha nin ruina lampang chu ni chuang lo ta ma se a Hlauhawm ani Hlauhawm takani dam doi Hlauhawm takani mai noi Hlauhawm takani ifim khurtlang sham te ngu tu pon lo zor se hengo wi chu min lo ngei po ni se min ngei huamin video ka ron siam sum don na ti chhe di tum an lo ti ni pon mizo te mai vun ti chhe tin tum ka ti ve tlat I mizo pui vun ti chhe chakitum bum na mangin ti chhe chakitum kan ti ve nga lange ka lo in tlo kha lo ti pal takin khatiang ril ru pui lo om tak chuan kenin mizo pui te mangai takin vun en kol dan tur at chatheyang bel thei top suin kan sui line vun ti chhe the na product lo zo kha chu ain mangai lo thlak aram len ham mangai lo thlak e mai kan ti nge ti chuanin kha khan atop ka kharang le khazong khani se in lo tang ka pui lo hlok pui ka be se ka channel te mi lo subscribe ka video te mi lo like ka mi lo share sang zen tu ka som le chawa video le pe ka le chau don ne